Lalpa hming himna kulhpui. Kristian naupang u leh nau duhawm tak tak te u, Isua Krista Kohhran in ni ti rawh u maw? A va tha in a va hlu tak em! Mahse maw, pawn lama Isua Krista Kohhran chhung lama Babulon ni siin in lo awm palh hlauh ange aw? Chuan maw, mahni khawhmuna Isua Krista Kohhran Khaw danga ni leh si lo hian in lo inti i ke ke der ange aw. Isua Krista Kohhran tak hi chu maw? Chhung lam leh pawn lam, thlarau far hnai a char, Lalpa hming Isua Krista kulhpui a hung tlat, khawi hmun pawha danglam ngai lo a nih kha. Enteh, Sawle, Lawng ropui tak tak Titanic lawng an rawn kal bung bung mai. Mihring lah chu an va phur hnem teh reng em. An khawvel sak hming leh pianzia lah a ropui mang e. Mahse, hawila han thlir chiang teh. Zawlnei te thupuan sak bengkhawn zai reng an rel lo nia. Kha maw, ka rei le. Vur tlang suin an pil ta nge nge e. Zion khawpui lawngchawlhna an thleng zo ta lo, a va pawi em? Kan sualna lawng hi han thlir ve mah u. A sak hmingah Isua Krista Kohhran mite duhzawng ni ve turin pian hmang thatna khawvel ropuina leh hmelmawina reng a nei lo. Mahse maw, tirhkoh te leh zawlnei te lungphum chunga sak Chatuan lungpui Isua Krista innghat a ni lawi si. Hei ngei hi a lo ni chhandamna lawng tak. Kristan a lo tuk ngei chu Lalpa hming chu kulhpui a ni a, mifel chu a tlan lut thin a, a him thin.